Thlirtute chibai ule, Doordarshan hlaphuahtute huang kan lo thleng leh ta a, vawiin nia kan kawm tur chu Pu Sidin Thanga a ni a, tuna kan lo tar in hmuh ang khan ani hi chu Mizo mipuite hian hre lo kan awm ka ring lo a, tin hlaphuahtu a ni a, zai mi a ni bawk a, chumi piah lamah music producer a ni bawk a, nihna hi a ngah lutuk a kan sawi seng lo a, a tla chawit kan sawi mai turah pawh ngai ila, pawimawh em em chu Mizo music industry Piah lamah entertainment industry ah hian a ni aia thawh hlawk hi an awm angem tih tur khawp a Mizoram tana thawk nasa leh mi hlu a ni kan ti duah tiang a tirah hian tiraw Pu Din chibai le. Chibai le. Kan lawm hle mai vawiin ni i lo thleng chho thei a helai hmunah hmasa berin inchhungkaw chanchin zawt nghal deuh pawp pawp mai teng che zawh tur che hi kan ngah sia chu chuan bul tan phawt ang aw. Ka pa atangin kan ṭan ang i aw. Ka pa hi mak pawhin ti mai thei a hming hi Zawng Ava a nia mahse a hming tak chu Dar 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 Thangvunga a nia. Mahse hmanlai hian hming chhe zawk hian pu an pu a inhre ṭeuh ang a tiang kha nia a fa 11 zinga te ber ka ni a ka nu hi Biaktluangi a ni a min boral san ve ve tawh a unau 11 zingah pali kan la dam a ni. Tak chu chuan nupui fanau i nei a. Nupui hi ka nupui hi Lalngurthangi Chhinga veng a nia maw Aizawl Chhinga veng sang ka zuah 88 January ni 28 ah kan innei a chuan fa hi mipa ve ve pahnih kan nei. I fate pawh kha an fel viau in ka hria kha. Tu te pawh i nei tawh in ka hria Tu pathum aw kan sawi theih nghilh a ni. Hmeichhia hlir tu pathum ka nei a, pakhat zawk hian a te zawkin nupui la nei lo a, a u zawk chuan chu nupui a nei fa pathum a nei tawh a nih chu. A nih tak chu in chhungkua pawh in duhawm hle mai. Pu Zawng Ava kha hla phuah thiam a ni pawh kha a ni ta tiraw? Ni e, kan hriatna turah chuan a hla phuah a lehlin tih ten hei Kristian hla bu te min tah sak a, Aw hmangaihna khawvel entu tih hei Kristian hla bu number 140 na tiraw? Aw kha kha aw. Kha kha tin chu lo pawh a chhuak tunah hian a chhuak thar ber hian tel ta lo luai thli lu la inthen a awm lo nakinah tih kha a lar ve khawp thin. Chuan a lehlin a hi maw? Enge ni a hla lehlin zingah chuan aw hmangaihna sawi thiam ila tih te a tam mai hneh deuh ah a awm ve nual ang. A nih tak chu chhun tur pawh i lo nei tha hle mai. Tin, hei hla phuahtute huang a niang in i hla ah khan kan han in sawr bing deuh tur ah ngai ila thil dang tak tak pawh sawi tur a awm ang a, a hmasa berin rimawi khawvelah hian kum engzat in atangin nge i zuan luh le? Rimawi hi ka pianpui ve ka enge nu ka ka khat vek a ni ka naupan lai atang tawhin radio a an la rawn tih chhuah Aizawl station ah maw engte ka hre de ve deuh vek min influence em em a chuan a hetia han luh tak tak ka hi chu school ah ka zai miah lo a mak ve na chu college kan kal atang chauhin ka zai a tah chuan hei house kan ti a college week te a lo awm a tah chuan eng nge ni Pachhung college ah khan zai ah te ka zai ve ta a dawng te ka dawng ka dawng ve ta mai a. A nih tak chu chuanin kha radio kha i rawn sawi in hun lai kha chuan radio kha a hlu em em ang a tiraw zai thiam zawng zawng in a hla an khungna leh in a mipuia te pawhin an lo hriatna tur kha chu radio kha a ni mai a khawtinah tikhan chuanin radio ah khanin Be High Great Artist i nia tiraw tunah hian chuanin radio i zin kawng kha min hrilh leh la. A tam mai a pawh ni se Sangkhazakua Sangkhazuka 80 January ni 18 ah la pali ka record tan a maw. Chutah chuanin i aw te kha i va test ve em? Test ve e. October Sangkhazakua 74 October ni sarih ning ka hria tah chuan Pu Bi Thanmawia leh Pi F Zothanpui te khan ka aw khan ngaithla a an duh duh kha min sak tir a ka sa ve zel a ka thiam ang kha chu min tlin tir ve. Chuan i va thun ta a hla chu? Kan thun ta chu aw kan thun ta a hla pali aw ka thian tih te i pian ni champha ka lawmpui che tih te enge hmangaihtu chun leh zua. Tih te maw? Umm, i phuah vek tawh Aw, ka phuah vek ka sa. Umm, a nih tak chu. Chuanin in kal chho zel anga tikhan radio artist hrang hrang nen khan i han inhre chho anga tiraw? Nia. Umm, khata Hla thlanah te khan a rawn lang ve a, Si Dinthanga chu tunge niang aw, ka school ah te hian Si kha ka telh ngai lo, Dinthanga tih ringawt khan Si Dinthanga an tih hi nangmah hi lo ni maw tih vel kha. A nih chu. Umm. Chuan a nih leh chu chu laiah chuanin kum engzat nge i nih artist i nih khan? Aw ka ka lai khan tunah hian kum 67 ka ni dawn tawh maw? Ka lai khan ka chhut chuan kum 20 leh tih bawr vel a nih chu 22 bawr vel hnih thum bawr maw? Artist te pawh chu i ni hma hle mai a, a nih leh maw chu laiah chuan tlangval Thalai kha in ni chho ta, tlangval kha in ni chho ta, chu in lar chho ta a ni. Chuan khamia i rawn lar chhoh dana kha hei a in a in eng nge ni hma i rawn sawn dana kha han ti mai teh ang maw khalaiah khan i hla thun atang khan i rawn lar nghal deuh vut nge hun a duh ve deuh kha ti laiah khan. A lo nia, zai kha ka ngainat avangin zai mi kha ka kawp nasa hi Arvan Lalruati te ten Zirsang Zela hnam te Ramhlun a hnam te Laltlan Thangi Pachuau tih te maw hang ho te ngai khan inkawp an la record na te khan ka record pui ve a part te ka sak pui ve a tikhan hei van Romawi te pawh a hla tam zawk hi chu ka tih vek ka ka nge ka sak pui vek a nia mi zaiah khan ka ti ve nasa a radio artist te kan han ni chho ta kha chuan kan han ni chho kha I concert te khan awm a, kan zai ve ta tin MZE kha rawn ding ta a, MZE an din atang khan khaw hrang hrangah te ka ho tan concert te kha kan nei tuna Sivansanga te, Lalfakawmi Khiangte te, H Laldanglovi te, Sailothangi Sailo te, Varthanzaua tih te khang khan kan tour te kha kan nei ve maw tikhan atang khan min min hran hre chho ve a. Tin MZE concert ah te kan zai ve maw? Hla pakhat ah chuan ka hla phuah avang khan ka hla kha an duh tlat a, zaithiam ho khan an sa nasa a maw? Ta tang khan mi hriat kha ka hlawh mah zawk. A ni tak chu. A ni leh i hla, i hla sak thenkhat ho hei vawiinah pawh kan play dawn a, pathum pali te chu play tur a inngai ila, i hla sak nge hei a hlawhtling zual maw? Nangmah rawn vawrh tu che kha, kha tiang kha a satu te nen i la hre thei em? Thei e. Eng eng te nge? Radio ka hla chhuak hmasa ber chu Lalhung chhung Lalhung chhung i Pachuau in i pian i champha tih leh rual duh ngaih chumi hnuah chuan ka zai ve chho ta maw? Chuan hei Selected Songs of Sidin thanga kha kha kan siam chho Joseph Zokunga ka thianpa nena tang dun khan a la Ka tlat a sak thenkhat, kan sak thenkhat pawh ama thluk siam a thu chu keimah vek a nia, ka ta mi kha. Tah chuan kha kha hlawhtling khawp a hei RTC te, Lalungchhungi te, Peter Siller in maw khalai a hun hei Lalsangzuali Sailo te thlengin maw Zaithiam top ho kha chuan tel vek tih ang tur khawp a ni maw? Vanlalruati leh Sailothang i tih loh kha an tel, Vanlalruati kha Ka sawm hlawhtling chiah lo khalai khan tin Sailothongi pawh kha bah sam sei hniang ti lai vel kha nia a u khan kan collection ah khan tel a phal tlat lo chuan hriat kha ka ni ve ta viau tan a. A nih tak chu. A nih leh hla hi engzat chiah ngei pawh i la hre thei em? I chhinchhiah em? Tunah hian hlabu ka phuah kha maw tin a thluk ka siam te a vaiin tuna ka kan tih lan nat tura hi chu ka hla bu kan zo vek tawh a 103 lai a ni. I release hma bak a ni ta. E van nghah hlel awm ve aw chung te pawh chu. Hei kan boruak hi tha se chuan tih ka chak khawp mai aw. Tin Mizo hla bu tha hi tam lo a maw hei leng lawng leng zeng tih ang te phei chu. A hun lai ti mai ang vote a la a kei chuan U Zualbawi leh Zirsang Zela leh kei hi Kan in nih chhawk a pakhat na maw? Tah khan a hun laia khang kan hun laia hla lar ho kha khang khan min rawn chawi chho a tikhan kan kal chho. A nih tak chu. A ni leh album hi engzat nge i siam? Siam ve pathum. A hmasa berah chuan chu Selected Songs of Sydney Thanga nia a pahnihna chu 1984 ah hetah a music ringawt kha Burma ka han tih tir a. I Mandalay ah tah chuan hetah ka zai khat leh a, chu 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 pahnihna a nia The Best Songs of Sidin Thanga a nia tiin ka thianpa Hriat reng nana ka siam a nia, ka thian hmar a tih a nia hnuai khan ka ziak a maw? Chumi zawh leh ah chuan enge kan siam leh kha elo khuanu sam suih tih H lal dang lovin en duai ka set kha maw? Kha kha a ni leh ah chuan a palina kha hei chu chu Aizawl ah kan record a GT recording ah khan. Tah chuan chumi zawh chuan Calcutta Usa Uthupi hian Calcutta khuan recording studio a nei a, chu chu Vibrations an ti. Tah chuan amah pawh amah pawh a lo kal nghe nghe a. Tah chuan kan record a, Sailo Thangin cassette pahnih a siam a, chu chu ka produce turin ka hruai thla tin Kevan Lalhnema ka hruai bawk a gospel in chuan I keimahni zai keimah bakah Zomi leh Zoni kha tun hma ka hre phah in kha mite nen khan kan ti bawk a chu chu tunah hian la produce lovin ka duh thu sam chiah lo ka zai zawk a kha ka lai khan eng nge nia ka hah lutuk a i han zai vel kha han anmahni buaipui nen khan ka zai lai in ka hre tlat a maw ka tun tun hnua ka ngaihtlang ka la release lo. Ka siam tha leh deuh hlek ang ka la ti. A nih tak chu H lal dang lovin nena in zai chhoh dan te pawh ka hriat a chak awm khawp mai. H lal dang lovin nen kan siam bawk. In zai dun nasa a in an Pu Sidin leh H lal dang lo i zai hi YouTube ah hian in hmuh tur a awm a mahse thenkhat chu audio recording hi a tha vak lo hlawm a vawinia pawh hian play kan duh viau a mahse kan play dawn lo a in ngaithla duh hrim hrim a nih chuan YouTube ah khan chuan a awm a in lo ngaithla ang a Tin, a fiah zawk te pawh kha in la rawn dah tur a ngai ila tiraw? Hla kan ngaithla phawt ang a, tha mam tih kha a nia, a nalh em em a he hla hi a hria te chu in lung te pawh len thar ka ring a, Lal Enkawli Pautu in a sak a ni a, Pu Sidinthanga phuah hi ni a, tunah i lo ngaithla ang u. Tuanna tlang a lo dang a, mahten lunglen ni ka chhia. Vangkhua leh nang ngai reng reng hian e, tap in luai thli ka lo nul maw. Tinkim ka dawn khawl hian e, lungreng hi a awi thei lo ve. Lungrual te a kan len lai zawng kha a cham reng si thin lai a. Tha mam, tha mam, dawn ve thin che aw. Hlim leh lawma kan len lai ni te. Zan khua rei reng, dawn zo lova awi lai ber khuan tingtang ri mawi nen. Zai tin kan vawr lai zan kha tha ma, tha ma, dawn ve thin che maw. Aw, Thamam tih kha a ni a, a nalh em em a, lunglen thlak a satu in a sa thiam bawk a, tin he hla hi chu Pu Dina pawh hian a chhuangin ka ring a, a mawi em mai a, sawi tur pawh hi ngah ka ring a, i phuah chhan te pawh kha min hrilh kha lem Thamam tih kha tu tan a phuah nge aw tih te pawh kha hriat a chak awm a, tin F Zothanpui khan a sa bawkin ka hria he hla hi bawk a na a ni em? Sa e, he hla hi a ni e. A sa hmasa ber tu kha. A ruat a zo te, i selected songs of Sweden thang a ti a kha. Aw a nih chu. Sa a. Hei hi Sangzukua sawm sawmriat pakhat kum a ka phuah nia maw? E, rei vang vang tawh hle mai maw? Chu chu aw. Ka phuah chhan a hi mimal angin a lang na thian zaho zaitin kan vawr lai zan kha tih kha. Thian nga inkawm ngaih deuh kan awm a. Pakhat a thi tawh a, chu chu tha mam ka tih ber hi chu tha zo a, ka thianpa H lal tha zo a, ani kan kohna kan ngup chuan pakhat leh chu tunah hian gas chuan Maria ge enge ni Gas agency gas enge kha GSS an tih saw a ge enge. Ka van hre An lo mahni ve aw. awm e pu hniu ni te dawr saw Ka hre lo a eng nih nge chu. ni saw saw E GSS a kha maw? Aw fabrication E e e aluminium chuti lam zawk fabrication maw? neitu saw a nia. Chuan hei tuna mla lo ni ta Lalchhuanthanga Aizawl South maw ami te CK a ani hi sorkar hnathawk hi min thih san tawh a. Chuan Parema Zorem Steel Industry sada Durtlang ami chu maw ani pawh min boral san tawh a. Kan pathum kan la dam anih chu ania chuan engte thingsul thliah zirtirtu ka thawk a ti lai khan weekend hmangin zirtawp nia tlaiah ka chhuk thla Aizawl ah chuan thawh tan zingah thingsul thliah bawk chuan class la leh hman turin ka chho a. Lunglen thlang zanah kan lung kan deuhin kan zai a, nge chaw te kan ei khawm a tikhan kan inngai tlang a. Chuan kei hi thawh tan zingah ka chho leh thin ni. Weekend kan han hmang zo kha chu lunglen thlak lutuk a. Kan school tlang atang khan Aizawl hi lang thei bawk a. Chung kawl ngo iang thla pu ila thlawkin ka leng der der ang. Ka lungkham ka len rual tuanna ka tih nak che maw kha lai te khan ka zu hawi a ka lung hi leng leh em em Aizawl kha lang sia maw a tiang hun lai ka lunglen lai em em kha thil kha a tawnga hla rawn piang a ni ber e. A hun lai khan a hlawhtling viau turah ka ngai a he hla hi. Na hun a sa an sa hnung apiangin an sa nelh zel mai helai hi F Zothanpui radio ah top chart ah khan rei deuh a awm a maw songs of the week lel teh hian kan dah a kar tin a chhuak top songs of the week maw radio a hla thlang tu hla thlang sawm sawm chin ho kha hla thlang tunga sawm chin ho kha tah chuan kar engemaw zat kha F Zothanpui khan A sa a chang a ni, top chart ah khan number one a chang. A ni tak chu mimal tana phuah deuh bik turah han ka lo ngai a maw hla hi. Then kha chuan love song an an ngai a hei hi aw an en chiang ula. Mahse han ngaihthlak chiang khan i sawi tak a chuan zankhua rei reng pawh dawn lova engtin nge kha. Zankhua rei reng dawn zo lova. Dawn zo lova maw awih lai pelh khuang ting tang. Zai vel. Kha lai chho kha hei ka lo feel. Aw ka lo feel lutuk a. Dik chiah. Ai hei thian ho a khatiang a hlim lutuk a hei weekend in han hmang vel in tih phei kha chuanin chiang uar uar mai lo hre chiang tu tan chuan a hla kha han belh chian khan maw tin i hla ho hi maw hei hriat thiam mai tura kan va inngaih hi belh chian tak hianin a lo danglam leh deuh thin hian ka hria a tlem te kan ngaihthlak atang pawh hian nakinah te pawh kan la play dawn tho a kar hla thianah te khan maw khang te kha ih nakina sawiah kan dang a kha kha chu sawi hei Belhchian hi a dawl ka tia, a literature ang zawng pawn mi ril tak chu va ni lo mai la hei, eng emaw inthup hi a lo awm hi lo nih hi, tuna i sawi chang khan ka harh chiah kha mi pawh kha ka duh em em ringawt a mahse thil dang kha a lo awm leh tlat a phenah khan maw i hlah khan chu chu i phuah dan hla i phuah hian i mi tan a phuah awm a mahni kal tlang a awm ta tin rilrua thil awm han phuah chhuah te pawh a awm ta hengah hian Eng zawng hian nge hla hi i phuah tam ber a? Engtin hian nge rilru hi a awm ve thin i hlai phuah hian? Ka lung a leng thei a maw? Ka lung a leng a, lunglawn tawh hi chuan thil tih tur vak pawh awm tawh lo. Lungleng tawp kha a ni mai. Hei thla eng te hian ka lung a ti leng a, kan vengah te phei chuan kan tleirawl chhoh kha chuan Pu Dina, Si Dina birthday hi lawm ang u, full moon a ni leh tawh tih zai te kha nuam ka ti a thin a, khatiang kha a nia. Khatiang hunah tak hi chuan eng nge ni nun hring nun hian ka lung a ti leng a hrim hrimin hun kal tawh te thian te thi tawh te hang te pawh hian ka nukin a ti awl fo vawiin ni thlengin maw khatiang ang Hetiang thil lo kal chho kan hun a, lo kal chho zingah kei chu hei zingah te ka uak ta maw? Van dum pawl ruih mai a chhum hetia an kal vut vut van dum pawl a rawn lang a khang te thinghring mawi tak tak lo lang te khan nun hi ti fresh a ti a eng nge ka nun hi ti thar vawng vawng thin a, thil kal tawh tam tak te min ngaihtuah chhuah tir a kha khan Thil chik mi tak i ni tih pawh a hriat a. Min siam a ni. Tin, Pathian thil siam leh mihringin a kan keimahni atanga chhuak te pawh a niang a, khang tam takah khan hei inspiration kan tih ang chi khang tiang kha i dawng ve nasa thinin ka ring a. Hei mihring atanga chhuak kan feelings hrim hrim maw kan thil tawn atang khan tin ih kha kha keini pawn kan nei vek ta mihring chuan inhlutna em em chu kha kha hla a inrawn chan tir kha a ni ta reng ta hlaphuahtute inhlutna a ni leh ta a ni khalaiah pawh khan chuanin tha mam tiin i rawn phuah ta hei tunah te pawh hei hming mihring hming ang khan a rawn awm ta a ni. Hei hi tunlaiah chuanin a tam lutuk tawh lo a, tunlai hla phuah ah tunlai kan hla hriat ah chuan hei hi ka ti thin a, hmanlai hla hi hei chhungkua ang te pawhin kan lo sa ve nasa thin ta, chhungkua han zaikhawm te pawhin hming awmna hrim hrim ih mihring hming an inphuah sak thin ang a hi maw. Nalh hi ka ti thei lutuk a, nalh hi ka ti deuh zel a nih chu hei kan hei hi aw kha kha Tunlai hian kan uar ta lo ang reng Nia, em a ti nge hriat maw ni tur aw a hi ka vang. tia, umm. Kei hi ka nei nual a, ka thian hmara tih te maw, LM min ngaidam rawh Nia, ui tih te. LM min ngaidam rawh te kha ka duh lutuk nakin a kan Khatiang play khan dawn nei nia, nual kha umm. awm ve nual ang. Umm, chu chu lawm hming hmera han inphuah hi tin a lo dawngtu tan hian a lawmawm bawk sia, Aw. tin han lam hian hei a a sawi tuma hi a chiang bik hi ka ti hei a subjective riau hian ka hria a nih chu maw hla phuah hi phuah ve dawn ila chu ka tih ka ring a tha ka ti lutuk Thil he kan thil ziak hi. mai mai hla lo ni ve leh ringawt chu chu ni mai lunglen na thil ah khan. A nih leh maw solfa te hi i thiam Ka em? thiam lutuk tonic solfa hi tlem ka thiam a chu chu ni mai a tin chi Zoram pela hun lai khan staff rotation hi tlem min zirtir tan Ka ti ve theih saih saih. Aw, a ni leh hla thluk leh khatiang han siam khan chung chu tangkai em? Tangkai e. Tin bakah maw i hla thluk ka siam na hi chu tingtang a ni deuh tlangpui a. Tlema ka lo hriat ve tawh na khan hei ten ting hei tonic tonic solfa te chuan ka hla phuah tam tak hi hei na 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 khalai te kha a har ang a khalai khan min puitu kha ka lo tiang ve na khan hei staff notes kha maw kha kha ngai vel khan. A ni tak chu. A nih leh instruments hi eng nge eng eng nge i play thin? Mah ka ti an lo tingtang hi ni mai. Tingtang hi ka perh ve nasa a maw. A ni tak chu. Mahse a dik lo kha chu i hre thei viau lawih si anga tiraw i duh tu em? Ka beng Recording tih fing te hian. lutuk khi Kha hei ka a chu chiang hreawm ka reng a. ti a. Tukin radio a an hming chu sawi lo ila lengzem hunah khan rawn zai a. Enga ti nge an va zai thiam ta lo em em ka beng dik lo nge an aw hi a va lai ta em khatiang kha a lo awm tlat mai a maw beng fin tuk leh zual thei a awm a. A ni lutuk ang. Aw producer i nihna ang pawhin kha kha chu a ni turah khan a lo ngaih theih nghal a, i beng a fing tih chu hriat reng a. Hei kan top artist Vanlal Sailo te pawh hi kan sawi lut lo thei lo mahni lawk pawhin kan kawm a, ih enge atana i hlut i hlut zia te pawh kha a sawi a ni, hming te pawh kha kan lam chhuak nghe nghe khangah te pawh khan i i beng chu a fing a ni a chhan chu Mizoram kan top artist a ni tluk hi chuan awm lo ang tih tur khawp a nia Sailo te pawh kan generation ah chuan maw ka ti khawp kha i lo ni ve ta a, ih A ni nena intawn dan te pawh hi hriat hi chak awm a mahse kan duh tawk rih phawt ang a, hla hi play tur hi kan neih nual avang hian kan sawi zel tur ah ngai ila tiraw ih hla play leh phawt ang kar hla thian tih hi a nia Peter Siller-in mawi a sak a ni a, he hla pawh hi mi hrang hrangin an sa YouTube ah te pawh khanin in en duh a nih chuanin Joseph Zaihmingthanga te pawh hian a sa a, midang te pawhin an sa a, tuna kan play tur hi chu Kei pawh Peter. tun hnaiah ka sa ve leh kha. Aw nia, Pu Dina hian live a sak te pawh kei chu ka hmu nia, ka van nei khawp mai a sa thiam lutuk a. Tunah Peter Sila Rinmawiana kar hla thian Pu Sidinthanga hla phuah sak i lo ngaithlang u. Valen cham a leng thian duh ta I tan thai kawi bia thu ka rawn tir a Aw sak hmel tawn ni her lo mahse i hlim thla thlirin Thinlaia aiang i cham reng e. Van dum pawl leh boruak thiang kara um har kan run riang te ah hian maw Kei lungmawl hian lungchim ten ka dawn vawng vawng thin che a, sakhmel tawn ni awm si lo ka thian. Sakhmel tawn lo ka hla thian, kan kar lam tluang a thui vawng vawng. ve ang maw? Aw, kar hla thian tih a ni a, satu in a thiam bawk si a, a thluk a mawi si, hla thu tha bawk si. Kha hla kha a i phuah dan kha hmasa in min hrilh la. E, sawi tur chu tam ve nual ang, he hla hi kha pen pal tih hun lai in hre phai Ui, maw ka kha kha ka hre rawn lo. sawi dawn a enteh. Pen pal kha maw ka lo sawi khalh lawk che kha lai kha. Aw. He hlai ka duh lutuk a ni chu kan sa ho nasa thei lutuk kan Aw. chhungkua te pawn. Aw. Chuan i hei i thian kar hla thian tih a nih vang khanin i thian i ngaih deuh kha kha turah khan ka ngai a ni teh chuan nizana kan ngaithla chiang kha I he he a thian hi a la hmu miah lo a nih hi mawle ka tia. Mahse ka ziahna chuan pen pal ka ti lo, pen friend kha ka ti ngei maw kei pawn ka hre pha a. Ui ngawi teh u hei hi kha ka tia keimah leh keimah kha hei thil thar ka hmu chhuak ang khan ka man chiah nih chu ni zanah kha chen lo hre tawh si kha min han hrilh chiang teh ka ngaithla chak lutuk. Hei thingsul thliah zirtirtu ka tan lai 81 a ka phuah nia maw i Joseph-a hian hla thluk Mawi ve deuh ka ni mahse ka siam puitling thei si lo haw i siam dun teng a ti a ni. Joseph Zokunga. Aw Joseph Zokunga'n chuan an ti a ngawi rawh helai hi ka ti a hei a thu kha kan siam phawt a i a subject ah chuan pen friend ang chi hi ni se a ti a chuan a a ti a chuan kan ngawi rawh ti hian kal zawk se ti hian kal zawk se a ti a Joseph a hla lo ang deuh hlekin a rawn chhuak ta khi maw a mahse a main a thluk Khi chu Joseph a ni, mahse ka siang dam lang, kan siang dang lam ta aw, a thu chu keimah hlang an ti mai la, a chang tawpna ber ah hi chuan Lalthanzuala hnamte in tilai zualte tilai hi han siam dang lam ve teh, helai ka ka tlin bik tawh miah lo ka ti a, a rawn siang dang lam a maw tlang thum chuan. A ni tak chu. Aw Peter Silarinmawia hian a sa thiam hi ka ti lutuk a, Petera hi. Thiam kan ti Peter-a'n sa se kan tia selected song sa khan maw tah hian drums hi in en chian chuan tah hi chuan drums a original a lang ta lo a me Lalduhawma hnam te a vuak a nia aw i pa a nia ka thian pa a nia ka khati zawng khan ka lo ngaihtuah lo kei pawn a nia a vawkang tha lutuk a maw kuang hi lo en ula a tiang kha a nia tin Rhythm leh lead hi Joseph-a'n a kawp a maw? Chuan chumi zawh chuan a dang ho kha James Miral te in a rawn ti bawk a tiang khan kan rawn ti a. Mawi hi kan ti lo kan rawn phuah tirh khan maw? A hit ang a tia Joseph-a'n. Hre lo la i hla ang put put deuh hi chu a ni lo a, in anna aw hei kan pahnih kan contribution a ni bawk a. Tha ka ti ka ti a, tin a phuahtu ah pawh khan a thluk chumi chu a thu chu chu ti lo ang Sidin ah Sidin thang ah an Joseph Zokunga tiin kan tia maw chu chuan kal ang kan tia. Pa Petera hi chu a aw hi pa ka tia Mizo mipa aw dik tak hi ni ve hian ka hria a tin A kang tha sia maw? Aw kang tha sia tin Vawng vawng ti lai te kha a rawn zawh zia kha thlu nge ni a aw khan maw? A vawng vawng bik leh zual a. Aw vawng vawng bik hi ka tia chuan i enge hei amah hrim hrim a hi drums vaw chunga an zai thin kha ka mit thla anih chu hei ka hriat phak ve deuh avang khan maw i a zai dan style hrim hrim Mizo mipa chuan drums vaw chunga han zai kha an tam loh avang khan hei pa tihna riau hi keimah hian a lo awm bawk nen. A ni chiah alawm. I thiam hi ka ti lutuk a chuan helai hi maw Mawl deuh a keimah ka lo ngaihtuah ve danah hian a hla a hla thununah khanin ti hian in ti ta tih tawpnah khan ka thinlung chhungrilah i cham reng aw ka thian a in ti ta. Khat atang khan a chang a rawn lut leh kha a dik ta thlap a ni. Mahse a thunun a tawp tur khan a dik lo hei a lai tawp ta a nih chu maw khalai a kha i hrethiam ang a. Kha a vang asin Mizo hlai hian. Aw chu tak chu nia engtikah engtikah Tony her viang maw tih khan a tawpah khan a vawi hnih kha khami chang tawp Tlara kha vawi hnih rawn sat a thung ta a ni. Kha kha a tir atanga in tum a ni em? A thu nawn a tawp kha chu rem miah lo. Aw kha ti tum hrim hrim a nia maw? Eng he hla hi lunglen thlak deuh chu maw? Ka pen pal, ka pen fan hi i Churachandpur Saikawt a mi nia ka lehkha kan inthawn thin a tikhan lunglen thlak kan te inhmuh hu te kan chak a tichuan mahse ka hmu ta si lo a, a hnuah a thi leh ta bawk sia. Chu chu Ip i la phuah chhan kha kha thi sin mi rawn ti ve nghe nghe maw hnu aw ta ding khan nia a lunglen thlak hi ka ti zual a a lehkha thawn te kha ka la dah tha vek a tunah hian maw kha ang vel te la lunglen thlak deuh a ni. A nih tak chu hlungawt ang ni e. Chuan a nih leh chu tunah pawh Peter Silarin mawiin a rawn sa ta thiam em em in a rawn sa ta i duhthusam thlap. han ti teh ang tiraw? Khang kha lo ni ta se, hla dang i phuah ho a hi, i phuah laia hei zaithiam chu mi aw nen chuan a inrem ang aw han ti ang chi maw? Khang tiang kha mitthla a zaithiam han hmuh nghal i nei thin em? Nei ve nual e, hei tuai duh lawm lai Valte tih Vanlalruati sak. Hei hi Pu Sainghaka leh Pi Sikuli te fapa Christopher Zodinliana an lo na khan Ruati sak awm tur khan ruahmanna ka rilruah ka nei a. Hei a thuk chho khete invawrh chho zawng zawng te Ruati tlin dan tur ang deuh ka ti khan ka siam a ni. A dang pawh awm ve nual. A nih tak chu. A nih leh Zaimi ah hianin eng quality nge pawimawh i tih? Zaithiam hlawhtling rawn ni tur hian producer i nih angin. Taimak pawimawh a maw? Taimak a ngai a, bakah eng nge ni zai ve si, zai ve ti dang si ti tha peih lo an awm ta. Hei mi lar kha chuan duh tho a, mahse an taimak na in a phal lo a, khalai kha taimak na nana chuan Pathian hian min pui ngei ngei a chu chu. A number one niin ka hria maw? Tin, aw te pawh hi kei hi zaithiam ka inti ngai lo reng reng a, amarawh chu min zaithiam min ti ve nial nia, khatiang kha nia kan tih tang tang chuan hlawhtlin hun hi a lo awm thin a, number one ah chuan taimak a nia, tin bakah mahni inhriat a pawimawh chu niin ka hria, mahni hei zai lo tum ve ṭalh te thil tih ni khua an thiam lutuk lem lo a maw? Thenkhat te phei chu kei ah hian promote tur min tia an pa te thleng thleng in an rawn thaw lo lo zah tir ve hram rawh chutah in award sem ah hian chu chu lo dawng ve hram rawh se ti bul Ni e, kha te kha chu i dawng hnem khawp ang hriat sa reng. Avang khan i mahnin kan tum anga mipui te en tlak leh hmuh tlak in ka tun ang khawvel chuan ngaihthlak tlak a ni ngaihthlak ringawt a ni tawh lo a mipui te hmuh tlak turin kan awm tur a ni tih kha zai thiam chuan tam tawh hmuh tlak lo hian awm ve nual an tam ve em a ni. A dik chiah. Hei zai thiam deuh tunah pawh a zai tawh ho te pawh kha hei lal enkawl te Petera kan play tawn pahnihin lo ti bik ta ila an ni pawh hei technical deuh chuan a thiam ber pawh an va ni chuang miah lovang mahse chu lai takah chuan hei originality hi kan sawi lo thei lo thin tunlai changthar te hian hmanlai zai thiam te hi an tluk loh a Kan tihna laia chu originality hi ni thin ta a ni. Chu lai takah chuan enge pawimawh i tih? A, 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 enge ni mi, mite entawn loh i hrethiam em? En, entawn loh a quality siam thiam kha a pawimawh a ni mai a. Tunah chuan ka lai originality teh kha maw? Ka lai chuan chumi tak ang chumi tih ang a ka Kei ka hla phuah hian mi hla thluk ang hi in hmu miah lo ang. Za chuang ka phuah tawh ang aw. Chu chu ka zawn ber lai chu mi mi tih ang lo. Mi an enge an sak ngai lo ang thil thar chhuak rawh se tih kha ka ti thin a, khalai kha ka thupui deuh a ni thin. Ka hla chik reng reng chuan a thluk in ang in hmu miah lo ang a ti ang kha a ni. Chu sawi tawh ang khan thil in thup lo awm thin ka tih a pawh kha hei ka sawi thiam ve dan a ni ta. Tuna pen pali rawn tih tak chiah kha nizana ka harh ka tih a kha hang te pawh kha kar hla thian tih chuan hei thian in in ngaina deuh in ngai deuh eng nge ni Chul avanga inkalsan kha kha tura khan ngaihthlak liam puat chuan a lo nia mahse lo ni miah lo in lo la inhmu miah lo. I lo chik khawp mai kha lai kha chu. A nalh ka ti bawk a. A thi tawh leh nghal kher khan maw ka lung hi a chang chuan. Ka ngaisang. Ka lung a leng ka hmannia ka sak chhuah nen mipuia ka sak chhuah leh na chhan te pawh kha nia. E nih chu a nih tak chu thuhma te pawh i rawn nei lo nia aw khatah khan. Hmun leh hmun mah ni se ka ngaisang thar lutuk che hi hei i hla hi kan bel chiang hi chu maw thil dang hi ka ngaithla thei lo reng reng nalh ka ti lutuk tak tak in chu chu tin khan nichin a kan sawi ang khan ka pa te ho te nen te in lo thawk ho bawk nen khan a lawmawm ka ti a ni e ti hian kan han inkawm leh thei a ka tan pawh hian a hlu em em a ni aw kan sawi tui viau mai a hla kan play leh ang a elle min ngaidam rawh tih kha a ni a nalh lutuk a hei pawh hi nalh lutuk vek mai. Kha kha Lalenkawli Pautu ina a sak tho hi a ni a, Thamam tih satu tho kha a ni a, midang te pawh hian an sa a, mahse Enkawli hian a sa thiam khawp mai he hla pawh hi tunah i lo ngaithla ang u. Hmana khanin maw di zun ngai a i ṭah khan thin lai ruka ka lo dem chia tunah nangmah. LM min ngaidam rawh tih kha a nia, hming bawk kha a rawn lang leh hetah pawh hian nalh leh em em bawk a, LM tih kha tunge nih min hrilh phal em? E phale ka thianpa nia, kan inneihna pawh inthian ve ve, ani pawn min thian a kei pawn min thian a, in a thu kha in bel chiang anga indirect love song a nia, Ka thianpa lu LM chu Lungmuana tihna a ni mai a ni hi Hrangbana College Senior Lecturer khan a pension tawh hman ni lawk a. Ka ni rual chu khei kan nih tawh mai hi maw pension. Chhas kha nei a lan a lut tuk a keini inriah tawn reng hmanlai chu inriah tawn kha tam kha kei Republic ah an awm a kei Saron ah an ina ka riah loh leh kan ina riak a ti khan a serious chu tuka a tap ken awm mai mipa zo leh nghal hetiang a tah tur a ni lo ka ti a a tha ngai lo ka ti a khan lo dem phawt a tiraw tikhan mah hei 1980 kum a ka phuan emaw October thla ah ani kha ka ti lai khan Shillong ah MA zirin a chhuk thla a kei chu hna ka thawk ve tawh a ti lai khan chuan hei hmangaih deuh mai kha kan lo tawng ve ta a ni ani ka thianpa ka hau vel a i ti vel kha ka ka in chhuak te hmangaih deuh kha an tawng ve kha maw ani a lo tap hmak ve a rawn tap kha ka lo dem ringawt kha e khai ka ti sual a ni ka lehkha ka zuk thawn a maw kha kha tiang deuh tho hian aw tikhan an hmangaihna khurpuiah khan in lut ve chiah kha chu tiraw a ni lei tap ve em ta chuan Tap lo ve. Lunglen vang hian ka hei ngaihzawng vang hian ka tap lo a maw? Amar chu hei thawtlang lunglen vang hian ka mittui te tla fo ve. E ni lutuk ang. A ni leh hmangaihna kawngah kher kher kha chuan kha kha hla khan kan belh chian chuan kan hria ang a. Hmangaihna kawngah kher kher hi chuan tumah reng hi ka dem lo ve khai rawn ti ta a ni tiraw? LM hmanah khanin maw di zun ngaia i ṭah khan thinlai rukah ka lo dem chia che ni lovin maw che a ni lovin a tunah nangmah iangin e hmangaihna khurpuiah di zun ngaiin ka lo ṭap e tih hei Sailothangi khan an sa thiam hlah hlah khawp mai 81 kumah khanin cassette ah te an siam kha radio khan keimah tihpui vek a nia cassette ah kha chuan ka kalpui lo a. A khami hla kha sawi leh ta thin ila, khami hla kha a kal phung hrim hrim a kha hei indirect love song i rawn tih a kha a ni ta chiah a. Hei midang tana va phuah nangma sawi ni si i khalai taka kha hei thuphai va chawina a ni ta, berana i lo hriat thiam lo avanga thuphai i lo i chawina a ni ta. Ngaihnawm hi ka ti lutuk a, a thawnthu laia kha khalai thawnthu a kha maw belh chian khan a ngaihnawm a, aw a ngaihnawm lutuk a, tin i enge hei I rilru that zia te pawh hi lang niin ka hria a, chhan chu i in en let lehna in en let lehna chang i hria te kha ka tei lo dem ringawt kha, khang te pawh kha i rilru that zia te pawh hi a langin ka hria a khakah khan chuanin zir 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 chian tham niin ka hria a, he hla te pawh hi hei har deuh ni si lo te hian eng emaw ni in thup te te kha a awm ve maw khalaia te pawh khan i LM atan hi chuanin i A hlu ngawt in ka ring a, tin Lal Enkawl hian a sa nalh em em a, tin midang hian an sa em ka hre chiah lo a he hla hi. Sailo Thangi khan ka sak tir hmasa ber maw radio ah chumi zawh Lal Dingliana khiang te Lal Fakawmi khiang te u hi nia. Chumi zawh leh ah chuan i Roslyn Lal Awmpuii Delhi ah Sikpui ruai an hmang a, tah chuan khuallian ah min sawm a, chawimawina te min pe a. Tah chuan keimah welcome nan khan kha kha Roslyn Lalawmpuii tunah pawh hian a awmin ka hria YouTube ah a sa thiam khawp a, hmar nula hmar nula ania maw chu chu min welcome nan khan min lo hmang a. A nuam duh ngawt ang. A sa nan mai eng emaw zat a sa kan lam hup hup a kha a lunglen thlak khawp mai 2005 December thla ania maw kha khan. Aw hla phuahtute huang kha a ni tlat sia Pu Chi Dinthanga editor a ni hi Lelte Weekly Magazine a nia tunah hian weekly in in la ti chhuak em ka hre lo a. Weekly an mahse tun lai tak hian hei lockdown tih bawr ve aw covid avang hian kan ti hlei thei lo a vawi hnih te vawi khat te chhuak. A thil kan tum angin kan awm thei lo a. A tira kan sawi ang khan ani hi chu Mizoram entertainment industry ah hianin a khaipa ber hi kan ti lo thei lo a, Miss Mizoram te tiraw khang in han Miss Zofa International kha khan in rawn tan ami kha. Aw kha kha vawi khatna international kha chu aw. Sul hnu hi ngah lutuk a kan sawi seng dawn si lo a mahse sawi lan loh hi ka ui si a chuvangin chung chu kan ti deuh zung zung a ni chu laiah chuan tin tuna kan hmuh ang khan kha Lelti Award a zaina a nih kha tuna mite pawh kha Pu Sidinthanga hmalakna ama bul tum vek a ni ta Lelte vek kha a ni ta tin zaithiam tam tak ih I hmu chhuak a, i promote a, i chawi mawi bawk a, tin award te pawh i tam tak chuan award te pawh hei a hlutna kan teh dan chu inang lo ang a, amaherawh chu hlawhtlinna kan tehna chu award te pawh a ni lo thei lo a, khang te pawh kha Lelte award bik hi han sawi ta ila engvanga rawn siam nge i nih? Hei hi Sangha Zuasawmriat pali ah kan tan a maw? A vawikhatna atan kum khat danah ni se kan tia. Kan tih chhan ber chu kan chanchinbu kha 73 ah kan tan a lel te hi miten nasa leh zuala an chhiar theih nan tih lar nan award siam te in kan tia chu chu five tops of Mizoram kan tia hla phuah thiam top chu zir sang zela hian min sawi sel na dik lo hei hi in tih dan hi tia pawl te in ti leh nghal a tia a thlan a thlan a nih avangin hei hi chu mipui thlan a nih vangin hetia tih loh tur a tia maw pawl lo tur a tia contest te pawh ti reng reng chu min tia chuan kan han ti tan a rin aiin min an hlut a maw kha kha panga chauh kan thlang chhuak hmasa a 84 86 88 90 kua kua hnih kua kua li kua ruk kua riat 2000 2000 atang khan kum tin kan ti chho ta vawiin ni thleng hian hei kumin erawh chu eng nge ni hei hripui avang hian maw tun October thla tawp hian Pathian in rem a tih chuan kan peih vek tawh a a dawng tur zawng zawng pawh kan pe ang. Ani tak chu. Hun tha awm chuan. Mi tam tak tan malsawmna i nih angin nang pawhin chawimawina tam tak i dawng a, malsawmna tam tak pawh i dawng a, tin sorkar hna atang khan i bang tawp mai a tiraw? Nia, a ngai ve sia lawm le. Risk lak hi ngai alawm tiraw? Kha te kha a ni ta. Mizoram tana i thawh hlawk zia hi chu kan sawi uar, ka sawi uar pawh ka ti chuang lo, ngaisangtu te zinga mi ka ni a, Pu Si Dinthanga hi mimal ang pawh a chawimawina dawng tam ber te zinga mi a ni tih la kan sawi sual ka ring lova, a chawimawina dawn citation leh memento te pawh aniang chu eng eng emaw khang thlalak kha kan nei a, i lo thlir ho ila tlem azawng kha kan nei a, lo thlir ho ang u kha kha. Chuanin award hi aw khing te khi nia Zopen Club tih te a ni maw? Nia, min award hi 19 2001 ah ka dawng hmasa ber a Lunglei Writers Club in ta tang khan a chho ta zel a ni. A nih tak chu. Bang khat vekin tikhian an han tar tawp mai ania tiraw. In in a rawn luh pawn a fan a fan tham a awm dawn a ni khi khi. Kan in hi a lian lutuk lo a, step kha chhohna kha hmang remchangah hmangin inchung chhohna remchangah hmangin tih hian kan ti a hei tin kan tar thuah ta teuh mai a hei tunah bang khu a bul tanga tih leh ngaia tarna tha a awm chuan khi aia chiang zawk pawn kan la tar lang ang chu. Ni e, ni e. A hlu em mai chawimawina pakhat dawng lo pawh hi kan tam kar a, hetiang tak maia duhsakna leh tiang petu innei te hi chu. Ka lawm, Pathian zar liau liau a ni hei hi chu kan theihna leh tum vang pawh a ni lo. Aw, a ni leh i award khang tiang i thil dawn zawng zawng kha engzat nge i hre thei em? Za leh 30 bawr vel a niang a tawh a ka tun hnaih te pawh ka lo kumin ah pawh vawi thum ka dawng leh tawh ang aw. Aw a ni tak chu. Bangladesh thlengin ka dawng. Aw a ropui hle mai a, ka sawi ang khan pakhat dawng tur pawh hian thawh tam a ngaihzia tha leh zung ngaihtuahna chen tam a ngaihzia kan hria ang a, Khati zat han dawn kha chu ni e Pathian malsawmna a nia. Mahse Pathian malsawmna dawng tur pawh khan mihring khan i zir ve tho kha a ngai a tiraw. A ni leh chutia kan sawi takah chuanin Mizoram tana i thawhna chu lo dah tha ta ila tuna hla phuahtute huang a ni anga kan inkawmnaah hian hla phuahtute hi kan hlut tawk cheu in i hria em? Kan hlut tawk cheu i ti em? A hlut chu that thahnem tak kan hla te pawh a lo study ngar ngar maw engemaw zat kan awm a, amaherawh chu a hlut lem lo, hla phuahtu te hlutna ngaihtuah lem lo kha lai kha awmin ka hria pakhatah chuan sawi ve ka duh chu kan hla te an duh angin an sa a, a phuahtu hming hi zuti lang duh miah lo a hei youtube ah hian tam takin A phuahtu hming te hi helai te chu kan hlawk la kan credit ve kha ania, chulai te te chu han tih ve lan ve hram awm, keimahni vanga an hla kha sa ni ve sia maw helai te khan ka ti a, thil dangah chuan min chawi mawi alawm le, hei bak a ropui awm hlei nen. A pawimawh hle mai, Zaimi te pawhin a kan hriat ngei ngei tur a ni kha lai kha chu. Chuan sumin an lei tawh a tunlaiah maw, kei chu ka hla hi tumah an sumin an la lei ve lo a, heti zat hi kan phuah tawh a maw. Hetiang kha nia, a amaherawh chu tunlaiah hian a duh duhin an lo sa ringawt hi ka khap ve Chu bakah deuh ta. hla thu dik Hla bu lo te te ka siam in ta siam tiraw? aw, aw thu dik Thu lo dik lo an ta. sa te hi a huat thla lo awm duh ngawtin ka ring a phuahtu tan Aw. hi chuan a lawmawm miah lo ang heng te pawh hi tiraw. Han indil ve a, a hminga han indil ve te pawh hi Aw. mi pangngai tan chuan tih ngei ngei turah khan ah tih ngei ngei tur a ni ti Ka mai la teh ang. ka la dam tih an hre reng a Ni maw? e, Min a han dik dil chiah duh lo. lo a, tin an hmahni a radio ah chuan Tunge ni khan tha mam tih kha thiam zet mai hian a rawn sa a, a hming a rawn puan lah kha ka hriat ngai reng reng lo khan khai aw mai mai tur emi aw enga enga in min ngaih pawimawhna te hi chu nei ve awm ka ti ve a, kha radio lai a zai ve thei tawh tih chuan maw. A dik chiah lawm kha kha ni e. A sak thiam teh lul nen. Umm hla phuahtu te hi awm lo se zai mite tan chuan tih ngaihna a awm miah lo chuvangin hla phuahtu te hi kan ngaihhlut leh zual a kan zah thiam pawh a ngai a, kha kha chu zai mite bik ni ta se kan lo sa ve duh nih chuanin zah taka va dil mai kha an tan a lawmawm phal loh kha awm em em chuang lo. Chuvangin inhrilh hriat kha chu a pawimawh khawp mai kha lai kha aw tunah hla kan ngaithla leh anga a tawpna tur ni tawh sela hei hi tawn loh kar tih kha a ni a, zir tluangpuina sak a ni a, tin mi dang dang pawhin an sa a youtube ah te pawh khan in lo en anga PC Lalengzualina sak pawh kha nalh ka ti lutuk a Umm i ani hria pawh em khan ka mi hre rawn lo a dil ngat a maw aw tha a lutuk video a siam em? Umm siam chiah lo an kawmna vela sak hi nia Ani ka hria maw na chu aw maw umm Kolasib zir nula hi tluangpui kha zai chuanin thiam sin. MZE on stage tih vel ning ka hria Aw sak khata tih bak kha mi rawn dil a maw? Aw nih Ka tak phal chu. bik lo a ni. E Aw aw. a music video pangngai ah kha chuan. Aw aw a nih tak chu live a sakna kha a nia. Aw englania collection te kan siam leh dawn a. Ni e. Khatiangah khan lo ka tia. A tha. Ti rih loh ka ti. Um um aw tunah tawn loh kar tih zir tluangpuiin a sak i lo ngaithla ang u. Umm kha hla pawh kha a nalh leh pek hle mai a, ka sawi ang khanin midang tam takin an sak zingah khan PC Lalengzualin a sak kha ka lo ngaithla fuh a, kha khan a sa lunglen thlak hi ka ti lutuk bawk a, Zirtluangpui pawh khan aw Zirtluangpui pawh khan kha eng nge ni tunlai thalai atan chuan ti mai teh ang, a sa thiam ka ti lutuk a, a aw te kha a inmil ka tia. Kha hla kha i phuah dan kha i sawi ve kha chu ngai si. Nia, hei hi 1970 79 daih a ka phuah tawh a nia maw rei ve tawh ni chu kan hla kan phuah chhoh tan lai eng nge ni ngaihzawng te khan han nei ve a rilruah te kan vei ve a inkhel te kan en ho a khalai kan inhmuh te kha a ni mai a khalaiah rei lo te kha ni leh zel ringawt a an inah te kan va leng ngam ve lo a khawlaia kan inhmuh te ke iang len rual suih lungleng zawng enge ni kum sul vei suih lungleng inthen hi engtin an lo tuar theih mai bik le tawn loh kar tawi te pawh rei vei na engte kha chu kum khat tawp a engtin nge an inthen thei aw rei lo te chungah in englo Inthen pawh hi a turu tehlul nen ka tih na mai mai ni kha. Hla nalh deuh deuh leh ril deuh deuh phuah hi chu han bel chiang cheu ila hmangaihna la na tak hi chu in lo ni zel mai ka ti. I pawm em chu chu dik i ti em? I puh dan dan ni se ka lo ni pawh a ni ve thei alawm. Lunglen lungleng mi te kan nia vang khan ngaihzawng neih pawn kan la kan lung a leng ve em em zel. A rinawm pawh hin rinawm deuh bikin ka ring tlat. A ni em? Ni e, kei chu ka ngaihzawng te hi ka ban ngai lo, min ban zawk. Awi em? Ka awi tho i rilru tha em mai. Tak takin maw a thlamuan thlak dawn hle mai a chu. A nih leh maw chu Mi lar in ni ta. Hla phuah thiam bawk si, zai thiam bawk si, in hun lai phei chuan in lar kha a na dawn lutuk a. Concert te in han nei anga hmun tinah duhsaktu kha in tawng zel dawn ta. Kha laiah khanin hei thlemna awm ve lo thei lo anga i hei i hre tho anga in hun lai lar te chu tam tak chu hei vawiin ni thlengin i enge a then phei chuan mual an liam tawh a ti mai le hei khatiang kha a ni ta. Kha laiah khan Thlemna te kha i tawk i tawng ve nasa in ka ring a, khang kha engtin nge in hmachhawn a, engtin nge i lo tih thin? A tam nia, khalai ah chuan a pui ber chu zu kha nia maw? Ka van neihna chu Pathian in zu min intir lo, zu ka in lo reng reng a, chu chu ka van neihna ve nia. Tin, enge ni? Thenkhat chuan hei sex te hi an hmang nasa a, a lar vang la hei sawi tur la tam tak ka hruai teuh te pawh an tam a, amar chu kei chu Pathian Pathian hnenah ka dil a ni, i inneih hma sex hman te hi ka duh lo vangin sex kan hmang a lo kha kha chuvang chuan Pathian malsawmna pawh ka dawn na chhan a ni chu chu. Thlemna zingah hei dik tak chuan thingtlangah kan han kal a, rin loh deuh deuh thil kan tawng kan tawng mai a. A naupang a tleirawl lampang ai mah pawn a nu chang deuh nu thlawi thleng thlengin maw khatiang khan a awm ve a, an awm ve nual a. Tiang khan amaherawh chu Pathian zarah khang kha Hei lal dang lo hian min hre chiang ang. Ka awm dan zawng zawng chu aw. Kan zai kan zin nasa a room khatah lah kan riak zing maw. Tam tak chuan ngaizawng turah min ngai ang. Tiang khan kan khatiang zawngin kan kal lo. Ni chu belh chian i lo dawl hle mai chu. Han inbel chiang ila mi hlawhtling te hi chu kha kha in lo ni leh tlat thin a, tin zu chauh a ni lo a, tuna i rawn sawi te kha tha em em a, hmanlai in hun lai kan ti tak nangin tun thlengin a la ni a, tun thleng hian a la ni a, ih lar te kan hmang thiam lo thin a, tam tak chuan ih khang te kha pawimawh hle mai a, zaimi te tan chauh pawh ni lo, tuna min lo thlir tu te ti teh ang, an zavai atana kan hriat Atana pawimawh em em thil nia khami kan sawi zawng zawng baka i rilrua awm i sawi chhuah duh a tawp nan min sawi sak leh la. Enge ber ang aw. Eng subject pawh kha leng vek rawh se. Zai mite engemaw zat kan awm Mizoram ah lar tak tak te leh lo la lar tur te tin lar mek te pawh an awm a. Lar dan ah hian enge ni over mah mah te hi An over avang hian an lar rei lo a ni mai a, i sailo sailo vanal sailo a te pawh hei theih tawpin kan han promote chho a hlawhtling chho a, a nun mawi takin vawiin ni thlengin awm a, million view mahnia MZT in an siam mak ta duai ah pawh khan pakua ngawt mai a hla pakua ngawt kha a kai a ni. Kha kha engvang nge kan tih chuan Pathian zah takin Nge? Pathian ṭihna nun kha. Aw, ṭihna nen a hun a hmang a, kha khan mal a sawm a ni. Chuan Zaimi te hian lar kan duh chuan Pathian i bel zel ang u, i bel zel ang u. Love song sa chi kan nih pawn a theih vek. Tin Pathian hian sual tel lo a kan hlim hi phal a maw? Kha vang khan sual tel lo hian a hlim teuh theih. Chuvang chuan a khalai khan hengah khan Pathian chungin kan larna te hi enge mite tan hmang thiam ila, lar lar dan lar lar a tha zawngin lar thiam ila tih te ka sawi duh a. Tin hei zai mite chu khawiah pawh kal ila lawm kan lo hlawh zel a, thil hrang hrangah enge ni a ran lang a ni. Kan nih bakah ten min fak a, kan nih loh bakin dawtin min puh bawk a tiang khan a awm a. A awm tawk zel a lo chhan thiam te, a awm tawk zel a hun man thiam te ka lai ka zir thiam ila thain ka hre bawk a. Tin zaithiam zaithiam kher lo pawh milar nih ah hian tam takin kan pin lo a. Mahse tunah hi chuan a thiam hli hli maw an ni tawh a, lar te hi an thiam tawh a. Ka laiah khan eng nge ni kan nihna ang taka thil engkim a nih chu ni, a ni lo chu ni lo tih a lem chang lo a kan kal theih kha ka duh a, ka chah duh a ni. Aw, tha hle mai. Aw, kan zavai tana kan zawm theih thil, kan zawm nghal theih thil min rawn chah bawk a, tin i hla phuah zawng zawng te Min sawi sak bawk a kha kan zawh ang ang che te tin Pu Sidin a hla dang te pawh YouTube ah khan in lo ngaithla dawn nia nalh vek mai tih kha tawp nan kan sawi leh duh a ni e Pu Sidin Thanga malsawmna dawng zel turin duhsakna kan hlan che. Engkei pawh ka lo mai.